Phoenix Arizona tuol thana police ten anchin fel dan hi angai nom version a kan thlirin kan ngai thla ho vele donani police te chuan computer software thatak mai mangin hekhe si hanchin fel theya ruang cheto takte po chu muchuak thin ma sela chu computer software chuan alo tran pui train he thil hi Phoenix khopui marlama thil thlengania a hun po hi kumsang ka zakwa som ko paruk February ni som pasari zanane tanto national forest bula chuan ramwak mi pakhat chu awak kual thau maya ramngoa chuan engemaw hi awak muta hlau mai a thil mu ngai lo ani wangin awapan ngai thuya arin dan chuan ramsa hliam tuar ni in aringani mase awapan naya a han enchian taka chuan ruang alo ni reng maya mihring ruang nge ani ti a hriat chian tak nuwa chuan manmo taka chulai mun chu tlan chu san ngalin nai nuan a ko zui ngal Maricopa County Sheriff ho chu arangin aron tlan zui veta boka chu ruang omna chu aron thleng rang kher mai chu ruang chu mingo ruang ni nge in alanga silaya ka ni in akap tu hian akap nai viau ni in alang bok a hnung lama tanga ka ni in a silai mu po silai mu lian tak ni in alang bokani silai mu chuan a hnung lama tanga lutin a hmalam chu a thlo dar ne viau maya chuwang chuan police te chuan tunge ani an hre thei reng lo chupa chu tunge ania engwanga tha nge haniang le a ruanga chiat to baka aka na lama chuan silai muin a mai ti chiat na satawangin tunge ani hriata har sa ema silai muden na awang mai ni lovin kan soita khangin ruang chu alo cheto matin ne police te chuan an theyang tokin chulai hun chu an enfia thla chu han lamol mol mai chung lai vera chuan chu pa ni na ni thei om anga lang te chu an han zong kuala ma se chu khe satana thil poimo chu engma mu tur dang han nei chung lo alukhum ti mai lo chu pa ko boy lukhuma chuan silai mulu na akoral mai boka ma se an han dap le deu taka chuan apia dewa chuan tarmit chu pa vu thin ni ngai tur lang chu leya alo let ve ba mai bok Maricopa County Sheriff ho chuan chu pa ni na chu ti mai chuan an fin fia thei lok lova a ruang la chu van tlang hu thea han pholan chi animal silo Sergeant Kidmore chuan chu ruang thom noa leikai te chu a han en fia vela a thom noa leikai atang chuan tual thana thlen hun om ang chu an chu thiam ve ta ne chu mi chol kar malama chuan chung lai vela chuan ru asura chung a thom noa leikai dan atang chuan ru asur main chu ruang chu chulaya chuan aum to ni nge in an ngaya ru chuan a thom no te ananda na chuan an rin danin ru asur ma tu thana chu thleng nge ni in an ngaya ni ti chuan Maricopa County Medical Examiner te chuan chu ruang chu han zir chiang thranta chu tual thana chu al obera ni som liam ta thleng ni nge in ani po chun an ngaya ni athi chan po chu engdang wang ni lovin alua ka na wang ani ti chu an mu chua le chu nia chu ka han soinon na chan chu thil dang wanga thi silaya ka na ni oma lam tir te po ani thei boka amero chu ataksa liam dang aom lo awangin alua ka chu athi pui nge ani ti chu unproof akap tu chuan nai set chota akap ani ti po silai mu tho dana trangin an hretheya alandana chu pa chu kumsom li panga le kumsom nga panga in kar ni na lang bok palian tak fit druk chung lam ni nge in an hreboka ti chuan akut zia te chu mantrang kaya arun chu tunge ani fin fi an tum le ta silaya ka na wang ba ka arung chu alo chiat deuh to wangin tunge ani hriat ngai na reng a lova chupa chu tunge ani an hriat thei si lo chuan a that tu han chui chu phe chu thil ol sam tak tur ni nalang lo chuwang chuan an ti mak mo chu ruang chu tunge ani hriat masak ber chu nia ti chuan Arizona Maricopa County Police te chuan chupa ni na chu chui chuang nge an tum ta ne detective te chuan chung lai vela chuan mi bo an om lo te an han zong ngi ala ma se chung lai vela chuan mi bo report chu om ve bok ma sela
chu pa ni na ang le chu pa ang tak bowero chu anom der bok silo kan soitak angin aruang zir chian na autopsy atangin chu ruang fingerprint akuzia te chu an muchuak kan ti to kha mase chu kuzia te chu rampuma an kuzia da khom na chuan amil pui reng om silowa chung hun lai chuan mi zong zong kuzia te hi chinchi alani ngai lawa tu nuwa india rama te po adar mangin kan kuzia zong zong chinchi anita lobo pal ta po nila kan kuzia mangin india rampum puyami te hi chu chinchi kanitlang pui to a adar laute ro chu chinchi an ni lo chau ani maya mi pa ngai hanti maila mi pa ngai lo an ni ti nai ro ni lovin mi tam zok te ro chu adar manga chinchi kan nia kan fingerprint te po rampuma khol khom an ni to a hetiang thila po hian chuya ol sampha zual nge in narinom chu khes po chu detective Barry Lynch chuan atran ta nidanga chuan ruang an charte chu an melte akmutlaka an fingerprint te po fingerprint da khom na chuan alo om thin boka chutiang ani chuan na ol sampha train amero chu tunami ero hi chu amel mutlaka loyom lowa akuzia fingerprint la chu fingerprint da khom na chuan a om bok silo chu chuan na chu article kham zuala chutiang ani wang chuan an ni ringot chuan an chingfel theidon lo ani ti hrein an bulmaya Glendale Public Safety Police Department ho nena chuan tranpuina han vadil ta chuta chuan forensic artist John Winroth chu ha ani chuan chu case chu aboi pui don ane ani hi chuan computer software changkang takmai chutiang chinfel thei nana man thei tur chi chu alo kol khiawa ani hian chung ruang te chu an thla alanga computer software mang chuan an melan dan turo mang chu aduang chuak le mai don ane Winroth hian hetiang ruang mel mutlak haulo te po hi thla lain computer software mang chuan an mai ni om ang tak an melan dan tur ni om tak chu aduang chuak thiam ema an thalak mel chetak mai te chu computer software mang chuan chingfelin an mel hiam lai te a mu nuam lo lai te chu zoimuang hian atiral riya mishing mel pa ngai tak ang chu aduang chuak mai thin ani chutiang thalak aduan chu te chu mi pui hnera chuan tlang zarin tunge ani lo hria anom takin ti in chanchin bulama te han chu chuai thina ol sam takin ama mel hria tu te po chuan an lo hreve thei mai thina case chui chuna tan po chuan atangkai thin reng si chun ha thok tur chuan Winroth chu ron pen chuak ta ruang dana hmuna chun ron kalin ruang thla te chu haron la abik takin apmai chu mutla lo view ma sela thla ala uruk view mai Winroth software aman hi Frankfurt Plain an ti maya hetiang computer software hi no chuina tan big liu le police te man tur liu a an duan chu ania Photoshop kan ti tiang tho hi ani mai amero chu police te no chuina tana tangkai bi kani awangin uluk taka duan chu big chu ani ngei mai alukhum te hatarmi te chu Winroth chuan thla la zela chutiang te chu thalaka chuan me belin chu pa damlaya alandan tur ni om tak chuan aduang chuak le mai don ani chutianga fel fight taka aduang chuak theinga tani chuan ama lo hreto tu tan chuan hai thei ani bi khau lowang ti chuan Winroth chuan thla te lak zo nuwa chuan atna chu tranta atna masa chu ruang mel mu nuam lo lai te chu ti rea mishing pa ngai angalam tir chu hani mai a mel mu nuam lo lai deuh te chu a mel mu nuam lai avun mam lai te chuan a han klon zunga nasataka beitak nuwa chuan ruang mel hem lai deuh te chu atimam theita a mishing pa ngai ang mu tur alom ta chuta chu mel aduan chu lukhum te khum tirin tarmi ta vu tir boka tuna chuan athalak siam chop chu hazota reivak lowa chuan Winroth ha tho chu atangkai ji halo lang tamaya chung lai velami John Christian chuan chu ruang chu tunge ani aron hrechuak ta ne chupa chu kumsom nga pa hiupa Thomas Danagu ania ani chu chung lai vela e chop dor chuan athok thin ni in naron soi nioma za chu an mu to lo thu a soi boka
mà sẽ chung chang chu abial nu kal tlanga an hriat thei arin thu police te chu hril bok a soidan chuan chu pa chu mi thatak mai ni in na soya John Christian chuan soi zelin chu boral ta toma chu ei chop dora chuan security guard angin a thok ni in na soi abial nu nen chuan cheng dunin abial nu po chu darlin slik ani thu a soi boka chung level chuan darlin le a thian te chuan thil sual anti ho thin ni in police te chuan report an dong tlat mai anni hian mi bumin poisa han thu sak thina anzinga chuan tompo chu aloin tat lut ve ta ne Christian chuan abial nu thian zinga mi Gary Scott chu a hriat thu a soya chunu chuan anzinga tomatel ve tur chu angai theilo view ni in na soibok tun hnuwa Christian chuan dali nemo a thian te tu ma a hmu to ngai lo thu police te hena chuan a soile ta zela chutiang ani taka chuan Thomas a bial nu darlin chu rinhlel om thei tak tur chu ani ta ni ti chuan tuin nge Thomas danagu chu thatang le detective te chuan a thona pa chu hanwa betang hala a thona te chuan cholkareng mozat chu aron kal to lo thu police te chuan lo hril danagu wa kutzia te chu an faila chu na lo om hlawa ama chhortu te chuan police te hena chuan a kutzia chu an lo pe ve mai bok ti chuan lep lama endik tu te chuan Thomas danagu wa kutzia le ruang an mu kutzia te chu an han khai khin ta an rin danang chin alo in mil ta chi mai ti chuan police te po chuan kota po an din pui ngam turin Thomas danagu chu ruang an char nge chu ani ti an fin fia thei ta ne fin fia thei lo sela chuan eng ang poin nu chu chui ma se police te chuan kota misual chu an ma chom thei don si lowa misual diklo na chu hailang po ni sela fin fia na mu mal tak an nei thei si lo chuan an thil fin fia te po chu courtin apom ngai don lo atopa chuan chu ruangan char chu Thomas danagu ange chu ani ti an fin fia thei ta tuna chuan a that tu chui chu an ti tu rom chun ani ta ne amma sabera chuan a chen pui abial nu darlin slik chu chui zui ani ta ma se darlin chu mu tura lom reng lo mai police te point an han zon ngial point darlin chu man tu remo mu tu remo wa om reng lova a chan chu nakina chu nan shefia ta Thomas danogi ruang an mu ma ni thum kal ta khan darlin chu police ten an lo man dai mai lo ni soita gang in darlin le athian te chuan Arizona borvela chuan in bum na han kal puya chungwang chuan mi bum kesin darlin chu police te chuan an lo man dai mai lo ni darlin chuan thingpui dora hian cheklem mangin thil la lo eya chu a chek chu account hi to manga siam malo nia thlaiwa zat lim ta khan chu account chu alo thi dai to alo ni chu case chu an han chui zel ta ka chuan chu account nei tu chu Thomas danagu a halo ne reng mai le ngala Thomas danagu a chek hlui to mangin ani hian thingpui dora thil ei alo tumani chu thil an hriat nuwa chuan police te chuan darlin chu tempe jela chuan an khung ta mak maya amero chu heti hun lai hian police te chuan Thomas danagu a ruang chu an lam mu lo mio wangin tual tha chung changa chuan case an siam sakri lo chu thil chu kar khat bor vel liam ta thil thleng ani ti hretayla a che ka man sakringot awang chuan darlin chu Thomas a thattua han pungot thei chu ani big chung lowa ti chuan police te chuan darlin ni thopui thin Gary Scott chuan chu tual thana chu a hriat ve nge an ring ta soitak ang khan darlin le Gary Scott te chuan mi bumin poisa tam tak an lo hlo chuak to train marse Gary Scott chu ti mai maya chui chu ngop thei chi ani big lova marse police te na an han chui zel ta ka chuan Gary Scott omna chu an hre chuak thei ta hlau mai an omna tanga hlawak lo motela chuan a chenga nei ti an hre chuak ta chu motel room an vakik kar nuwa chuan meche pakhat hian ron hongin chunu chuan Gary Scott chu chulaya chuan a om lo thu police te chu halo hril mase police te chuan chunu thu soi chu an ring lova in chun chu an dap chun zom ta pindan sang chu an zon kuar hrep nuwa chuan police te chuan Gary Scott chu bathroom a chuan an vaman ta ni
Maricopa County Sheriff Office chuan investigator te chuan Kerry chu thuan zot fi tranta. Toi khomo lovin Thomas Donagua thana chuan Darlin chuan eng angin nge in rol na nei ti chu han zot tong mai. Atira chuan Kerry Scott chuan zona chu a chang thadu lo view mai le ngala. Ma se reife nuwa chuan Kerry chuan an zona te po a chang ve tranta. Kain thana atlen na muna khan Kerry po chuan aom ve thu a soita. Ani chuan a soitan chuan tuol thattu chu tu dang ni lawin Darlin slik chu ani thu a soya. Kerry soitan chuan chol kareng ma zat liem ta khan zan khat chu an ni ho chun chuak hoa. Tan to National Forest a chuan Darlin te ama te meche pakhat le Thomas te chu motora chuangin motora tang chuan aron chuk tram mai. Chutian ron chuan nuloka chuan Darlin chuan silai chu lek chuakin Thomas chu anung lama train akap tapop mai ni na soene. Aka zo vele a chuan motor lama chuan an ni chu tlan let ngalin chulai mun chu an tlan chiat san ta ni na soiboka. Mase Kerry Scott chuan engwanga Thomas chu that nge ani a hriat lo thu a soitlat mai. Mase atnuwa Darlin ni soile dan chuan Thomas chuan an thil ti sual rin chu a hrenem lutuka. Tomaka huk na tan chuan Darlin chuan akap ta ni in Kerry Scott chuan a soine. Ti chuan police te chuan Kerry Scott in puan na chu thutlinga chuan ngain man la chun zom ta. Chu khesa in rol tam tak te chu chui chu antum tran ta. Kerry Scott in puan na te chu thudik ani le ni lo po finfia antum boka. Masa bera tan chuan Darlin le Kerry te chu an betoa an ti le tur chu. Meche pakhat telve chu tunge ani ti hriata chunu om na chui chu chu hani chu meche pathum na chu Erica Len ni in ani chuan tual tha na chung cha chuan in nam hnoi na anei lo thu alo soina sa ema mase police te chuan Kerry Scott in puana te chu han hrila chulai chuan a telve ani ti Kerry Scott in a soiti an hril taka chuan ani po chuan zepreng thei ni in na hretalova Erica chuan in puan mai chu thrazok in na hretane. Erica po chu a in buang ve ta ma se a thil soi chu Kerry Scott thu soinen chuan a in ang ta hau lo mai. Erica soidan ve thung chuan Thomas a thattu chu Darlin ni lawin Kerry Scott jok chu nia. Chu tual thana chu a hriat pui ve hau lo ani ti soin in thana hmuna ero chuan a oma arin lo le be se lo lutuk tak main Thomas chu an that ta ni in na soine. Erica chuan police te chu a tho pui that ema wang te thil tam tak finfia na om thei tur mang te a ko muwa a hril fe wangin police te chuan Erica chu an man zui talowa chumi nuwa chuan thil thlen dan te hrefia turin detective te chu tempe zela chuan Darlin interview tur chuan an kal zum le tane Erica Len thu soi te chu an hril fia lem lova amera chu Darlin chuan Erica soidanang chi chuan alo soi ve zel boxi tuol thattu chu Kerry Scott ani thu Darlin chuan alo soya. Chu tuol thana chuan Darlin chuan Kerry Scott chu atan pui ngei thu po chu a zep chuang lo. Darlin chuan tuol thana chu a ruam man pui ngei ti chu a zep chuang lova. An tum danang chuan mun fal dewa Thomas chu hroya kalhum mi mai chu an tumane. Ain puan na ringot chu korta handin pui tan chuan atling dog zo lowa chu wang chuan finfia na han mamo. Kerry Scott in puana chu do tani ti chu hrema sela finfia na han mamo tho mai. Kerry Scott chuan chu khe satranga ama le ama in thai bo chu atum viawa. Ma se thian te chuan ani chu an kok ta miau mai boxi. Police terin dan chuan Thomas Donagua chuan chung ho zinga chuan telve atum ni nan ngaya. Ma se Kerry Scott le Darlin sik te chuan ani chu an ring zo tok silo. An thuruk engemaw chen alo hriat to boxi awangin tha an tum ta. Ti chuan kumsaka zakua songkua paruk February ni saria chuan ani chu mun falang reng taka chuan hruain an that zui ta ne. A that tu chu midang te in puan na tangin Kerry Scott ngei chu ni in an hreboka. Chulai hmuna chuan ani chu kaplumin a ruang te chu a troi chevekanga mi in lo mule po ni sela tunge a that tu chu an chui chu an be sei hau lo ani. Ma se science thian na mang chuan chu tiang po chu chui chu thei zel ani ta si. Ti chuan Kerry Scott chu Thomas Donagua tha thu buaya.
police te chuan an man ta court point an fin fiana nei ang te be chanin ani chu thiam lo a chan tira dam chu a zel ta turin ani chu a shrem ta ne darlin slickboard chu dam chu a zel ta tura shrem ani ve tho boka Mr. Winrow Khan an case kha lo boy puilo sela chuan police te chuan chung tul that tu te pani chu an man chuk hawin narinom lo forensic artist John Winrow chuan chu case chu a ching fel ani berang chu khovel thiamna asang towa tuna chuan thil theilo anga kan ngai tam taka ti thei alo ni ta zela AI kan ti AI a po chi sang tam tak man sen lo kan nei ta police te thiamna asang zel rolin misual te thiamna po asang ve zel boxia tunlai khovela chuan sual tur poin fin nangai ta view mai ole tun trumatan chuan kan case chu kati jong khani le phot mai ro se